Hello everyone, welcome back to PB Pacho YouTube channel once again. Vawiin chu RIP Mizo Gaming te intihhlimna picnic kan nei dawn a, Reiek kawngah At Hills Resort ah kan nei dawn a ni a. Tichuanin tunah hian motor ka ti lum mek a, ahh a nuam dawn a ni tawp mai a ni maw. Lunglei lam atang leh Kolasib atangin Nirvana te, Reverse te, Two Face te an rawn kal bawk a, khual khua mikhual te pawh kan nei dawn nih chu. Umm chuan tunah hianin ah Flicka te inah Dawrpui veng tharah ka kal ang a Flicka te ka va lam dawn a ni hrethiam em guys okay. Action. Awle tunah hianin Flicka te kan hruai tawh a Dawrpui veng thar tang Nirvana te a par khat la kan lam chho leng a chumi zuah Reiek lamah kan tlang tha dawn a ni maw Reiek kawngah a nia umm At Hills Resort ah kan in I tawng zawi lutuk i inla cool deuh ve khang la maw ni. Aw ring tha lutuk. A i tawng zawi lutuk. A hnung lamah two face te camera man busy ta pachuau. Kal mai teh. An tlanna kawng pawh zim tan khawp mai a tuna kan awmna hi khula nge e kan driver thilin pain la khalh khang lang zui leh nghal a. A ring reng reng lo leh nghal. Satan Tobias awm. Tobias aw. Tobias aw. Kap tak hi a chung na kal. Kan chin a a video ka ni. An zing tawh mai si thin sia maw. Off road motor in off road an tlan mek a ni maw. The real off road kan hmu chho dawn niin a lang riau mai a tunah hian a lung hle bawk a. Tunah hianin bike Bike chiah lenna kawngah kan tlan a ni a i awm lo Toby chu leng lo Toby a leng lo Hi guys kan thleng tawh a tunah hian aww At Hills Resort ah chuanin a lum em em a lamah hianin zawng flick te Hei tunah hian hnema te lawta te an lo la thleng lo a a che muang ho an lo la thleng lo ta maw two face an chen nghal a tum a. Zabian tunah hianin limbu mukbang a nei dawn a. Tunah hian tuna hetia ka zai kak kher na chan chu a kawr ei del duh loh duh lo tan pawh tia kaih kak a tia seh kual dan dan theih tur te sap khan khan ei teh chuan ti hian ti hian an tiang a chin nawr anga tin a tui em tui Awle tunah hian keimah hianin mango kan ei ve dawn ta a ni. Sap tawng lo chuan thei hai a nia. A tui dawn a, a la sen a mahse. El Capo a ni. El Capo a nih khi. Aw le. El Capo te an lo thleng a. El Capo te ho khan hmuak lawk nge aw. Kan chief guest te ho an rawn thleng a ni lo mi. Umm. Tian kei chu camera a va sa ve glass chu a rei a ka lai chho zel le ka commentator ber awm lo nia Shusha ni hi Shusha Shusha leh El Capo so so Varak ania Varak ani tuna kan hmuh lai mek chu sakhi ani Welcome back ta. My miss you. Suste. Ah, khai hei. À, anh chỉ bày liêm liêm ani, đúng là anh Saki không anh chỉ bày liêm liêm ani. Zong lut ve nghal dawn em bawihte? Susa. Sus bawihte. A nuam ti ru le. A nuam. Grass hi sal lutuk ta ni chu maw. Aw. A thi pem ke ni. Chu lawt ah ania. Umm lawt a. Driver ho hi tinge hnung zawngin an tui an luh kher thin hre duh em Ka hre lo. Hma zawnga an awm chuan tui an tla dawn hleinem. Ah a va han over tak e aw. Theihai an ei leh dawn a tlawmah hian. Dar khat ah alarm ka set a maw common lo ve mai thei a. Ani maw? Chiang e chiang e. Tunah kitchen lamah kan lut chho vang a, lamah hianin Toby-a kan hruai chhan a hre hle mai Toby hi. Aw tlawmah Zabi nen arsa Hetlamah hianin sangha dil pawh a awm nghal a. A nuam dawn hle a ni. Phur tawh. Nang i tui chen hi nuam i ti em? Aw ka ring a ni Balto a. Chawlawt a interview short interview nang picnic tur hian i inpuahchah nasa em? Exer te ka la nasa khawp mai a. Aw. Zingah zingah hma takin ka tho a. Zanah ka mu hma bawk a. Aw. Ka la sawi zo lo. Ai hair Ka la sawi zo lo. Sam thla sam thlengin in in met a tlawah hair style hi a mawi a ni. Chu face a pawh bottle nen a infiam infiam pui tur nei si lo a naute kan hruai chhun ania maw bottle a infiam pui Shusha Oh my goodness Zo Nirvana. A hmel hi tha nia A hmel that zia hi lo e teh lo siai teh hi. Tinge pool pangai ah cheng lo in varak chen daih chen kher. Ka chen hnu ah lo chen ni ha. Uai thlak thin. Cheng tawh dawn lo varak a cheng tawh sia. Hei tui hi an hniang hnar a Ed Hills ah hian hrem. Hei tui hi a tha em em a umm a haw char char tih hian a tawp thei lo maw tha lutuk. Aw zo tui thiang te ruang dem dem ang chi an tih ang kha a ni. Chuan he tlamah hian kan arsa pawh wow Zawng flick ah interview kan nei ve nga picnic tur hian i inpuahchah nasa em? A lang vek dawn. Picnic tur hian inpuahchah nasa em? Puahchah nasa lo e. I phur em? Hei zawng khu kan inpuahchah a. Tah kan inpuahchah nasa tawh in zam pawh kan mu mang lo a ni. Aw ka ring a ni. Exer te kan la maw? Aw. Zing dar thum velah. Sensor ka dah mai ang. Kan va chhuak ve hrim hrim anga an cool tawh lutuk kan tih kha. Two face hi bottle lo infiam pui char bottle ngar ngar kha maw. Two face lam hi lo hawi teh. Nirvana che sei lutuk zawng a Oh my god A va zai em Zawng Nirvana nia hming hi maw Two face a A lai thin a naupang ania kan zinga naupang ber ania maw Awle tunah hianin Hnema leh Sartleipuia leh Zawngai saw te an lo thleng ve leh ta chiah a. Kawng te in rawn hria maw? Va vawt awm ve. Vawt lo e. Hnai lutuk. A tha lo ti hian. Sexy ve a. Sexy hi ngai lo. In cheng dawn em? Lan lo hi hlau lutuk a maw? Thil mi lo hawn mi. Ka hei, khai thaw rawh. Eh, a va rit tha ve. A che lo nia. Hei hi kan awmna hmun hi At Hills Resort a ni kan tih tawh kha guys. Ka vlog hi ka edit leh peih ngem pawh chu ka hre chuang lo ta a. Chutah khuanin El Capo leh Soa te leh Shusha. Tlai lam te ni chho tawh a tunah hianin hei an nuam an la ti hlawm em em a hetah an sawp pawh maw amah te in lo hlim ve em em a ni amah te in a hlim em em a ni tichuan aw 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 amah lah a va buai thlak thin em. Reverse ah an beih dawn load a leh two face leh bal tawn aw Zabia sawtah shoes a Tleipuia sar Tleipuia ang chi kha aw an hlim lutuk hmel chi maw what a happy Va buai sang. Sawtah dash a te. Hetlam ah Toby a. Min airdrop dawn nia. I sar pi pi ania han sawi ve rere teh. I a tui khawp mai. I ka in tempuar a maw a siamtu te kan ni se keini chu khatiang vel kha a ni. Chuan enge vawiin Vawiin hi nuam aw a nuam a ni tawp mai ni. A full stop thleng khan a nuam. Chuan hetah hian dash a. Hetlamah hianin last fighter ho kan en chhun zo ang a, Zabi te tah reverse te aw hetah kan chaw chhum chaw min chhum sak tu umm hei At Hills Resort hi lo pan ve chu chu ru chawkidar pawn nei fel lutuk hetah Aisawp pawh a awm a aw amah pawh ka ti lang alawm. Hetlamah hianin Au! Set! Ka phone ka thlauh tep a. Oh my goodness! Chuanin Helamah hianin Hetlam pangah hianin Englo. An sangha dil deuh hlek khan a nia an la sa zo lo ta a chuan hetah BZ te aw Kan phuar tawh. Baltawh nen an ei dun a in ti ti te tui em? Kan ti ti tui khawp mai. Politics kan sawi. Eh awle a ni maw? I khawreng zat ngei ei aw Lalbiak zual a. Ka in diet leh hlauh mai kei chu. Awle Two Face ah hian lo tawng ve a sir atang hian naupang hi lo tawng ve reng a. Khai maw lo bye ve bye bye ve hrim hrim a ding rawh ding rawh kha hei naupang chu camera ten hlau a la um deuh hlek ten ngai a nih chu maw tah shoes a leh dash a khawi maw khawi maw tha deuhin tha deuhin a eng lamah eng lamah interview aw tikhan ding rawh le enge vawiin review te hei nuam kan ti khawp mai puar khawp mai aw in ei tui em khawreng zat vel nge in ei ang. Khawr khat kha kan ei. Khawr khat kha tam a ni lawm ni. Tam khawp mai. So a ei lai mek te ka so an kawm dawn a mi niang. Aw. Ne ma kan la kawm a last fighter. I sek bawk a. Aw. Aw heta ma. Aw kan chu chhum thiam. At Hills Resort. Chawkidar fel lutuk kha nia. Mizoram a sek ber. Aw. Heta saw leh Kenny a. Wave ro. Aw, a tha mawi. Hetah El Capo a awm a, kan review dawn em aw, vawiin kan day te. Nuam khawp mai. Umm, a nuam ang. Ta Toby a, lo kal teh, lo kal teh. Toby, hetlama review. Vawiin RIP nena day out chu nuam i ti em? A nuam khawp mai hei. Aw, i hlim em? A lum lutuk a mi? Lum lutuk a, a nuam lo tep zawk. Aw, a a buai tlak thin nia. Mahse a lum kha, a lum a lum kha a nuam, a numna lai tak kha a ni ta. A lum khanin pool a chen kha nuam leh daih. Aw, pool ah khan thil thleng te awm em? Ka hre chiah lo kha chu ka sawi vak lo a. Awle awle. Awle guys. Ti hian kan hawna lampang ka rawn vlog chhunzawm leng a. At Hills Resort hi aw tlang kar a awm a ni a. Hmun nuam tak a ni kan hmu thei awm e ti hian engtian maw kan thlak khuanin tlawng a awm a tlawng a niin ka hria a ka hriat suah lo chuan min aw khumi bridge thlen hma ah lawk khuan a ni a. A lum a chu mahse a lum tak kha a ni pool chen ti nuam tu te chu maw a va han nuam teh reng em umm kan ram Zoram hi lo nuam a ni kan ti tawh mai ang awle kan haw lampangah kan inhmu dawn nia. Awle guys tunah chuanin hei kan inthlah fel zo ta a flick te ka thlah zo chiah a thingpui te ka in a tichuanin aw ka light a lo thi dawn kan rawn leh zuai ang a aw tihian kan in lampang ah ka haw phei leh tawh dawn a ni a vawiina ka vlog min lo thlir chak tu zawng te chungah thinlung takin lawmthu ka sawi in zavaiin bye bye that's all for pp a.